Olive ini ya chuan hei alu pakora alu atanga pakora siam dan kha kan ron entir do na chuanin hei kan channel te milau thir sak turin kan ron nge na cheu ole chibai ule hoina chuan alu pakora kan ron siam do na heng te hi man rongai tur te chu ni a hi alu chum min sa khe sa ani a chuan hi besan chuan hi so thing chan som sa chuan hi dhania chuan hi corn flour ania chuan hi purun sen alu pakora tui devin kan siam don kan video te minlo en sak zel don nia chuan minlo view sak tu te subscribe lo te khanin khonga in minlo subscribe turin kan ron nge na cheu alu kha kan lo ti som photang kutin ti som turani a alu kha kan lo ti som zauta a chanin tuna chanin besan kan lo te lang besan corn flour tiang thum ve ve chuan hei dhania coriander chuan hei purun sen so thing chuanin hi marcha chan som kan tel bok anga chuanin hi zira khania chuanin hi ji heng man ro kan nei lo ani hi chuanin kan nei lo ni chuanin tel lo mei turania dhania aya yanin ba khor te po man thei veka chuanin corn flour hi kan nei lo ne chuanin maida te po kan mang theianga ti chuanin heng zira te le zira po hi kan du lo masala kan ngai na lo ne chuan atel lo thei tho bok ani chu tuna chuanin kan lo chopol tong kuta hetia chos mix hianin a in mix thabi ka chuan chuanin a thei sham chuanin kutin mix la hianin kan mix anga ti hian kan pakora tur kha kan lo met mix ta a ti chuanin tia kuta me hianin arwal thado kai rwal thado a chuan kutin kan ron meta chuanin tuna chuanin kan lo kang tran to ang ole kan tel po kha lo sata a salutuk tur ani lawa gas kha salutuk lawa kan danga ti chuan kan pakora tur kha kan lo thak tran to ang tikhuanin kan pakora kan alu pakora kan kha kan chocolate anga
chuanin aron hei aron sen tran to a alo sen chep na khanin kan thur to anga tu chuan ai thei to mei don ani chu kat pakora po hei alo min chan ta a chuanin kan lo thur chuak to ang kan lo thur chuak nga te hetiang hian adang po kha kan kutin kan thak zelanga ti chuanin kan ning lo don ani tui don lu tuk kho thingpui mia te po tui te mai nia thak sep don le ngal ole kan pakora po kha hei kan lo kang zo to a hei tui don te mai nia hei in lama in lo kang ve cheu don nia hei tui don lu tuk hei ram mek meka tui don te mai nia kan channel mi lo thlir sak ve wangin kan lo me chuan min la subscribe lo tu te po in khongai in min lo subscribe ve don nia kan lo me